Tuntruma hian khovel mun franga thil mak hret thiam har tak mai CCTV camera in alak fu then khatte kan thlir ho le don ani June ni somthum sang ni sompali khan kum som ni pareda upa Louis Mateng le a then te chu holiday mangin Bulgaria Golden Sands a hian an kala chol manga an jinna hian a then te ho nen hian football fans te inti boina chuaka an tel ve hlau maya abeng dinglam chu atinat pha ani abenga hliama nei awang hian doctor chuan abeng damma chu thok hori lo turin a hrila a then te rual hian a ho ve thei talo ani heminu hian Mateng hi hotel man to vak lowa a in sona hemizan atang hian a boy ru deuh tran ni in alang hemizan hin anu hna text message thonin a omna hmun chu atana him lo thu le a credit card po cancela du thu Matang hian anu a hril ani hemituk zan hin anu chu bele in tu ti hriat lo mi pali ten an zui ruk thin thu le he mi te lakatang hian abiru ni in anu hi a hril le a hemituk le hian thlo ho tum ni om takin Verna airport a aron lu lai chu CCTV in aron la fu hlau maya heta hian a omdan maktak mai chu hmu thei ani ta ani airport a lu nu minute relo te a Mateng hi man mozet hian aron tlan chuak le ngala te chuan motor park na lama tlan phei le in airport hung na thir le na hian alon kai le a mitap matu then khat soidan chuan ram hnuai lama atlan chhezui ani ome hemin nu atang hian Mateng hi a omna chen hriat ani talwa mak tak main tun thlengin alabo ani he CCTV footage hi kumsang ni somporuka lak ani a heta hian nu pakhat chuan he shopping mall a hian lei turvel a en kuala hetia Thil en kual lai hian ahnung lam dawa kil in rem pakhat chu aron ta thlaringota ti chuan chu Thil tla chu wada thale in ama hi maktak mai na omzui ngal heta alandan hi chuan engemaw thachak tak mai hian Thil in rem na hnunga tang hian aron pot ni in alanga hetia atal boy vak nu hian chuat lama chuan atlu zui ta ani ti chuan abul hnai anu pakhat chuan mu in pui avatuma heti lai hian he me che hi atre thut maya mola me then khatte hian Thil thleng om zia hret tumin an ron bor dewa ti chuan he me che hi ama aya ring hian atre le ta thut maya an phuchiang kher mai heta mi pa pakhat hian me che hi va vonin in beng dai turin va thlamwan atum ni om tak ane heta hian a trele chu mak tak main thitle ang mai hian force na tak chuan abul hnaya tele thil te chu apai leng dor maya heta CCTV po hi arot ti chman zok ane hemin nu hi chuan me che hi pa ngai to in customer thren khat te hian an hroi chuak thei ta ram ane he CCTV footage maktak mai hi kumsang ni pathum mami hotel pakhata Thil thleng ani a heta hian room pakhat atang out home ri hriat ani awangin staff pakhat chu ve encheng turin an tira room number zani le pakwani in he room a hian tuma an thleng lova aruak vek ani ome heta an vatir pa hian room pon lama hian thom hi a hretheya footage atang hian out home ri ni om tak chu a hriat thei bok ani police ta hnen hema chungchang hi an hriat tir to awangin lut ri lo turin staff member hi an hriat tir le a amaro chu he pa ngai thalo hian room a hian alut ta thau ani heta video hi uluk taka en chian chuan room atang hian mi hring tharau ni om tak ron chuak hi CCTV atang hian a hmu theya room atanga an mitir pa ron chuak chuan room chunga hian tuma an om lo thu asoi room chunga tu thleng zong hi alet lingin alo om veka carpet in hlip vek bokin bathroom atui chu alowin her horeng ni in staff member zinga an vatir pa hian asoi ani he Thil thleng hi ramhoi thil ti nge prank jok ti hi mitam tak zona alani October sompali sang ni pakwa ani a
mitap mutu mi pahnih soidan chuan an thlen hotel chung zone van sanga chuan triangle shape a thil eng lian zet mai hi an hmuh thu an soya hemi chung chang hi thurei tulam hnena an hril nge ani ome hemi nu hian tu ti hriat lo kordum su ta in bel mi pahnih chu hotel ah hian an ron lu ta hei hi cctv chon aron la fu le hlok mai hemi te pahnih hian staff hnena hian mi pahnih hmuh du an nei thu an hrila an hmuh tum te hi in chunga triangle shape eng lian pui hmutu te kha an ni ome amai ro chu staff pakhat hian hotela an om to lo thu alo hril hlo hepa soidan chuan heng mi pahnih te hi mak tak maiin mit ko le mit mul an nei lo ni in asoya hei baka hian an hmel hi a in ang hle ani ome staff zinga hmeichhe pakhat chuan hemi te pahnih hian samlem an vuah ni in a hriat thu asoi ve boka an mit te chu pol bokin an mit hi an khap lo hrim ni in asoi he footage hi uluk taka en chuan video veilama mi zok hian akal zong hian a ke chu a khaingil theilo ni in alanga hotel chungzona mi pahnih thil hmuh te kha UFO an ni mai angem engwanga hotel chunga thil eng hmutu te kha an zon he khovelami te hnena hian an om ve ti hi thup an du em ni he footage phena hian zo na tam taka oma a chan na ero ala om lo thung January ni somthum pakhat sang ni som pathum khan kum som ni pakhata upa Elijah Lam chu Los Angeles khopuya Cecil Hotel downtown na atheng chu maktak mai na bawa Elijah Lam hi University of British Columbia Zurline in about the riat chu ani hian hotela hian police te chuan thilom dan an chui zui ngala hotel elevator CCTV om chuan Elizabeth dan maktak mai chu alo la fu hlo mai he footage police te chuan thu thar riat nan a hnu deuh hian van tlang hmu thein an pho chuaka heta alan danang hian Elizabeth hi tu emola ka trang biru a ang hle maya atirlam hi chuan pangai takin elevator a hian a luta hlau thong mel po in alang lo ani ti chuan a hnu deuh hian elevator pon lam chu a kha tokin a bia ron lut le in biru ni om tak hian elevator bang chu awangeng le thina hemin nu deuh hian pon lama a chhuak le chu alan danang hian mi tu emobi ni in alang ani he video footage hi police ten unreleased hian Chinese video sharing site pakhat yego a chuan alar chak hle maya ni som chhungin 3 million views atling hial ani Elizabeth bo hnulok hian he hotela thleng khwalzin te chuan bathroom a tui ho chu rongdum rim thang deuh nia an hriat awangin hotel nei tulam hnena an complain a staff thenkhat ten hemi chungchang hi en fia tuma tui tengki an han en chin chu Elizabeth ruang chu tengki chhunga hian an muta ani autopsy report atanga lan dan chuan Elizabeth hi chet sual na awanga thi ni angai ani a ama ero chu police train khaterin dan ero atanglam hle he tengki hi fitriat lai sang ni in a om na po hi hotel chungbera omani a hei ba ka hian tengki chunga hon na hi ta la lian taka kal ni pokin leilon tel lo chuan lon ngai na om lo ani hetiang ani wang hian Elizabeth hi dan bak tak hi chui chua emo hriat ani talo ani